hei achung kaphela kilna pariat vella ya oma a blade thak ka du wangin achung kaphela hei achung chuania chuan hela hi a blade chuania blade hi pahnih oma chuan hei hi a blade te ania hnim hna te thing nawi te lo rial som tu ania achunga tanga thlak thei maya hei hi a blade chu ania blade chu an phel chin dawn ani lai hi a blade ren a phel a boi thlak phian maya a kilna pahnih a oma hei hi a blade chu ania ren a bil ve to in ka hria lehlam in thlak thok thei mai chu ania maro chu hriam to vak lovin ka hria chu wangin ka tata in tat vel china ta na pa ngai taka lo wang ren a na hriam har viau maya ton chu hriam ve viau to in ka hria thlak kan buat thale dawn ani ren a vuah pawh hi a buai thlak ve phian maya a lok na hrana siam te ngaya chil dan te pawh buai thlak ve phian maya chuan hei hi man thei in a awm tawh a hnim hna vel ka kip teuh maya tam tak ani amaro chu ka rial nasa maya lo hman thlak phian a hei hi gas bur chu ani a gas kan thun na rinai gas pawh hi he lo viau maya chuan hei hi a lehkha pawimawh te chuan bank hnawnna te tarmit vel te awmna ania tarmit te a bank hnawnna te lehkha engtia hman tur nge engtia thlak tur nge tiang chi zawng zawng he lehkha bulah hian helai hian a dah thei maya hetian an lo dah rinai tha phian maya tarmit safety first ti ani kha tarmit te an lo dah thlap bawk nen ka han buah vela ti hian chuan kutbun kabuna kutbun bun lo hian rin ain thing an per vel han ti kha rin ai kutana do phian me hei hi a gas tui chhuah na ni hei on anga ya chuan khi ati nun olna katimaya chok te what hei hi a gas englo chuan ta so a thati chakna ni ta hei hi ati nun olna ni chete ve han open ila chuan anong sam big em maya